a thon thu chu ron in tranin psychiatrist doctor pakhat jongwani chu aron langa damlo pakhat a unau nu ni bok yang sui chu MRI room a chuan ana na hriat chu tum chuan anlo exam me ka kumkalta mai khan annu chu boralin hemi wang hian yang sui chu a stress na sa hle maya lekha alozir na sa de bok nen a stress chu ati zual hle maya hemi wang hian ril rulama chuan chian lok na chu anei chhotran ta ni chuan a unau nu jongwani chuan angai sak dawa yang sui chu ana na hriat chu tum chuan MRI call chuan an scan me ka heti lai hian jongwani le a tho pui doctor dang ta chuan pon lampang atang chuan uluk tak chuan anlo endik me ka MRI ti na room chung lai chu ama chuan aron pheta zuk zuk maya chuta yang sui chu aron bo ta dai mai pon lampang atanga lo thlir mek tu doctor wal hau chuan makanti in ati lau hle maya doctor pahni endik tura zuk chuk thla chu eng thilemani mu thai si lo hian boru ka chon lo thei in na tak chuan ani hliam pha a light eng sen room mai phedo zuk zuk kara chuan yang sui chu rap omzet mai chuan arun lang leya asin churon in thlakin demon hunter mi pathum an hotu pa ber mizawin ma donga kanti mai ba uwa kim kan le tharau sual not bo thei saroni te chu anron langa police detective te chu an zinga chunong kalin nula pakhat thakhat liamta bo an zona chungchanga chuan an mani chu puitur chuan anron nge na henula bawan chuina lama hian police detective pahni ngot mai chuan annun nan chan to thule adang pakhat poin hliamna tak mai a tor thu te chu anron hrila police officer hliamna tak turina a soidan chuan chu mai chiam man tu te chu demonic cult setana betu te anni mela chung hau chu vila pakhata in kulin annula zon mek chu anla kol thani in an hriani bau le tim te po chuan chu khe chu chui tur chuan in remna chuan neya heti la hian chanchin tharlama hian koriram chunga thil thleng chu anlo puang ve meka mitam tak chuan christian na chu kalsanin setana chu bia in thil ti theina tam tak chu an neya chung hau chu demonic kalti in an suya chung hau chuan mitam tak thatin mithen khat te chu ramhuai possess turin an man boka hemi chungchanga hian police te meu po an beya dongin an lu chu a hei hle maya hemi wang hian demon hunter ba u le tim te chu anron betaringot mai kha ania anni hian setana le ambetu te chu hrem hun lama chuan an thon liam thina ne demonic kal thau inkulna vila lampang chu ba u le tim te chuan valu chilin ammun chu alo drop hle maya an mai chejon mek an da na rum chu misual ti hriat tak mai mi pathum hian an lo venga ba u chuan launa le tim na ei nei lo chuan chung misual pathum te chu pan phain chung misual pathum te nen chuan an han in suala chung misual pathum te chuan an hne lovin reilawa chuan ba u chuan atuk dol ta ni churum chunga chuan in thoina ritual chu setana betu demonic cult thau chuan an lo nei me ka chung demonic cult ramhoi thlarawina a possess ho chu ba u chuan dimna tel hau lo chuan an ngai satak takale an mani possess tu ramhoi le an thlarau chop chuan hrem hun lama chuan an leng lut lop lop mai ane heti la hian saroni chuan ramhoi na possess mek nula laka chuan exorcism chu alo kalpui ve mek boka saroni mitpo chu ron var vekin chunula mitpo chu aron dum veka chunula possess tu ramhoi sual chuan chua chu ala hre hle maya saroni chuan chunula chungzona chuan silver dar thalang chu hantilangin chunula la chuan a hlauni turani aron tal buan buan maya heti la hian kima chuan a camera ken chuan thil thleng chu uluk tak chuan thla chu lo lakwala chung demonic kal pakhat ngonga chuan satanic symbol lo chung kal mai hi avala fuwa engma chen nuwa chuan chunula po chu ron zoi nokin ama possess tu thlarau sul chuan a chua san zui ta ni demonic kal thau manruale an thil ti theina chi rang rang chu bawa chuan haralin then thiang hlimna chu anei zui boka bawa chuan an khesan poisa don mang chuan orphanage home chu dinaril ru ka heng no pang nu le pa nei lo te hi a khongai hle maya ama ngei po hi nu le pa nei lo le orphanage home atanga seilian ania asin churun in thlakin damdoi ina hian jongwan churun langa a unau nu yang sui psychiatric wata anda mek chu arun lang boka unrei tak chung chu rilro lama harsat na nei nia alana wang hian
psychiatric ward lama hian an lo da towa chuti rualin a dan chu ril ru lama chian lo na satle ringot a angtlat lo hemi wang hian Father Marco chuan demonic hunter bawu te chu alo ko muwa chungwani chuan an office lama chuan bawu te chu ron muwa a una nu din mun te chu han soi fe in an puina chu aron nge na an ni lampang po chuan lo pui ngei chu anin tiam ve a masela Father Marco an aron tirani ti an soilan ta ka chuan bawu chu a hel tatlat maya aril ru chu thlakin chu khes chu alandu tatlat lo maya zungwani tan po chuan tingina chu awang tahle maya anril ru te an lo thlak le mial theita kin ti in anaw che dan makle danglam tak tak CCTV camera ina alo record fu USB drive an da chu lo en ve hrim tur chu na tia damdoi in lama hian jongwani chu ama chi hian alo langa anaw omna room chu CCTV camera tanga alan dan chuan aruak vek ni hian alang tlat maya naw thong tak chuan anaw omna ruma chuan vatlan luta amu mi lo hian an hnung lampanga chuan anaw khange ni doni ramhuai lampang zok hi aron lang theya an hnung lampang awa hoi chu engthil ma hi alo omle mi lova ma se a hoile le chu anaw chu khuma hian alo mule rengsi makati in aphuzok thei hiala zongwani chuan manmo takin thil dan zong chu Father Marco hena chuan a khil fai ta lenga atuk le jing lama chuan bawu an amu chak lo ber mai Father Marco chu an office lama chuan aron lang nol maya hemi te pani hi orphanage home atanga seilian dun an lo niya kumsom liam ta khan bawu chu ramhuai thil ti thei tak main possession orphanage home a ompui tam tak chu ati hlum chiam maya Father Marco hian ama possess tu ramhuai sual chu a thei tok chu in no chu sak chu tum ma se achak ema wangin a hnot chuak theilawa ama ti boi theilo turin a taksa chuan a sil nan ta zo kani hemini tang hian ba u hian harsana tam tak nein he thlarau sul hian ama chu control le tolo nan a thei top chu alo chu thina jongwani na pek tak USB drive chu saroni te chuan an lo thlir me ka yang sui bedroom a mulai chu mu thei si lo engthilemuni hian arizai sin lai chu aron pot thla a chuta amut na tang chuan aron thu chuaka jongwani bula chuan makle danglam tak tak ta chuan aron kal pheya chemte te chu kengin ama le ma te chu aloin vit boka video footage dang pakhat le chuan jongwani te chuan in thar lu lutin chuan in thara chuan security company pakhat chu anti theft system votir turin an kowa chung member zinga pakhat ngonga chuan satanic chin che na ahman lo mu to ang chi kha alo omtlat maya he thilan han mu chi chu yang su I ramhuai na possess na chungchanga khan heng ho hian an lo plen lok vekani ti chu an hrethiam nga la bawo po chuan chu thilan mu zet chu aril ru chu lam letin jongwani chu bengalin anaw khes chu an lak tur thu chu hril nga la damdoi in lama chuan ba u le tim te chu manmo tak chuan an kal nga la saroni chuan yang su chala chuan akut chu han ngatin tungei ming ti chuan an zota yang sui possess tu ramhuai chuan ngai nep ti hriat tak hian deu so tak chuan alo nui soa chuta amut na kum te chu ron vir kualin light te chu an ron phele ta zuk maya akhum tlang chung zona chi chuan yang sui chu aron ding ka nga saroni chuan exorcism thu cham te chu han chamin bawu chuan akhum lama chuan apum thale ta ni saroni chuan exorcism chu han nei chun zomin anrin ai te in yang sui possess tu ramhuai chu alo chakni turani an hne ta hau lo maya chut laia chuan an vai mai chuan a the thala an han har chule chuan yang sui chu alo om to reng lo maya security video footage atanga an han en chu yang sui chuan damdoi in chu san tumin alo kalme kani ti chu an mutheya manmo tak chuan a omna lampang chuan pan nga la ma se mak deuh main psychiatric ward kongkhar zong mai chu an mani chuan ron in hongin damlo te chu an ron chuaka chu mai la ni lo heng damlo kho hi zombie a kan soi ang mai khan omin ba u te chu se tum le man tum chuan an ron bei ta maya ba u chuan a thei tok chun lo bei le tin an kalna tur kong chu alo thian faya heti lai hian yang sui chuan main entrance kongkhar pui chu alo pal thleng me ka security officer pa chuan lo ti din chu tuma ma se mak deuh main ramhuai thil ti theina ni turani security officer pa chu leia chuan thing nokin alu chu ato ta vak maya zungwani chuan anaw chu pon lama chuan a zui nga la yang sui chu kongpui lai taka hian mule malpo nei lo hian alo dinga
zongwani chuan anaw chu angai tu in amang ang hle maya yang sui chu ring takarun avin kongpui laya chuan ni kor khelo chuan alet tamaya motorina sumayang ti hlavin thile thi ti chuan anaw omna lama chuan atlan phaya heti la hian truck pakhathi an lama chuan ron tlanin aron sungei don ni chuan alanga mase ba u chuan akar chuan chu truck chu lo su sonin an him thei hramani yang sui possess tu tharau sual chu achakin alo possess ne to hle maya damdoi in lama le le chu midang ta na him lo thei ti hre in jungwani te in lama chuan an hroi ta zo ka yang sui chu chera chuan nget tak chuan an phura chu mai po ni lovin a thut na chair chu leya chuan nget tak chuan an kil bet boka saroni chuan chu chair hwal chuan chi chu a phul kwal boka exorcism chu an nei tran le do na ni chu exorcism chu stage rang paruka kalpui tumni in chung exorcism rang a chuan ama possess tu ramhoi ming chu hriat chu an tum do na ni ama possess tu ramhoi sual ming an hriat thei huna chuan ol sam takin an hnot chuk thei do na ni saroni chu achipul chunga chuan lut phain yang sui chala chuan mau na chun ngata heng mau na te hian tharau ti thiang hlim thei ni in an suya yang sui po chuan na turani ti hriat takin aron tre chuk le trana holy water a chuan mau na chu han che in an the thata omzia chu ani chhoutran viau mai a silver dar thalang te chu han phorin yang sui ma chuan an tilanga chuta yang sui possess tu tharau sual chuan a thu form tak churun tilangin yang sui mit te chu ron danglamin silver dar thalang te chu ron ke a chuta in pumpui mai chu lirnging in a soi tai moti mai tur chuan aron nging ta chiam mai boka chuta an chene na chuan thil diklo a omani ti chu ba u chuan hrethiamin an chene in chung chu afang kuala chuta bang phe na zoi taka thori hi hre in bang chu voithum voi level chu an nek dop dopa demonic cult member ho chu an lo om khup maya thil thleng tur chu a chiang le ta veu mai in sulna pui tham tak chu a thleng le dona ne exorcism an ne na lama po chuan boruak chu a tang hle maya an boi chuan an lo boi ve na sa khop mai demonic cult member ho po chu mihring pa ngai chakna pi lama chakna ne an ni wangin ba utan po olsam taka han he mai chu thil ol ayani hau lo mai ba u po chuan a topa chuan chung demonic cult tho chu a ne thei rama heti la hian saroni po chuan an exorcism nei lai po chu chol lai lok chu aril ru ka masela jongwani anaw ma ding chuan an biak na chu a hre thei ta hau lo mai mak deuh chuan ron phun chukin ama chu rampui sual chuan aron ti boi ti tamaya masela jongwani chu engtin ma a omzui lo hlau mai saroni chuan chene na chuan tharau sual pakhat mai ni lo tharau sual tam tak chu an omani ti chu a hre theya ti chuan thim thil ti theina omna lampang nia hriat chu akut chuan an zong kuala bang pakhata chuan akut chu ngatin chulaya chuan thil danglam taka omani ti chu a hre thei nga la ba u chuan wallpaper chu han potla in a chung lama chuan thuziak danglam tak hi alo om treu maya chung simbola thu omzia te chu saroni chuan alo hre thiam nga la man lai tang towa setana betu ten chung symbol chu an lo man thin to ania alan danin an chena in pumpui mai chu an chia cars ni chuan saroni chuan a hreta tlat maya chuan chia chu he in an lu ma de tang towa lo omani mela jongwani po chuan an vila lei chu amana tlom ema wanga makati thu te chu aron soi chuak ve a ba u chuan atu boken chuan banga thuziak chu an chupop popa heti la hian saroni chuan doi tu cham chu alo cham ve reng boka banga thuziak a chuta piang chuan eng thilumani thil khudum hi aron jam chuak thina heti la hian in chunglama chuan yang sui hi aron au chuaka kimgana chu manmo tak chuna tlan chawa alan danin yang sui chu aron har chuak to ni mela ataksa tanga eng thilemoni a chuak ni a hriat thu churon soya kimgana chuan an phorna chu va phel mai chun tuma ma se ba u chu ron thleng chawin kimgana chu lo danga yang sui possess tu ramhoi sual chuan alo ti der lek hi alo niya chu ramhoi sual chuan ba u hne na chuan no pangho atha lai khan no mati am ti te chuan an ti ela ajusi min puiro ti te chuan an soi elvela chuta ahun kal to thil thleng to te chu ba u mu lai chuan ron in lar thar le in ama possess tu ramhoi sual chuan thil engkim mai chu alo hril fia le mek boka ba u chuan ama possess tu chu hne tum chuan alo beile ta ma se atak tak rama chuan a thian nu saroni chu
alo rek lek chu ni in chung suang tu na ram tang chuan har chuakin ain thiam lo hle ni yang sui possess tu tharau sual chuan adeu so ni ti hriat tak hian zazet mai hian alo nuya soroni chuan a man rothul khung dang chemte pahni hiron phor chuakin boruaka chuan an vei pop popa chutia ve rual chuan boruaka chuan mấy khudum ni om tak hi aron zam chuak thina chu tharau sual po chuan na turani ti hriat takin yang sui mela chuan aron lang chuak thina chuti lai chuan chu tharau sual chuan boruak vot tak mai chu aron thlen tirin achem teken lai te chu an ron khal thot maya ding taka angai tu na man lai po chu an top le loka chuti lai tak chuan yang sui possess tu tharau sual chuan angai tu na chuan ron lutin min kaltir la isuang tu phak bak power ka peng chenga chatuan nun na po ka peng che ti hial chuan alo thlema masela saroni po chu adin na ngaya chuan loading nget tlatin chu thlem na po chu enga ma chuan angai du lova chu tharau suan hne na chuan a ming chu zo chu ngai tum chuan a thei top chuan ma chu lak chun zom zela masela yang sui possess tu tharau sual hi alu lul hlemaya a ming chu ala soi du chuang reng lovani chu tianga anaw na tur melam mu chuan jongwani chuan mu thei lovin saroni hne na chuan top leilok tur chu na nge na anawa khongai lutuk chu rinbial chunga chuan avalut pal tahlo maya chu vele tharau sual chuan tifu intizet chuan chok thei lawa an siam na rinbial chu ti chia in chulai hmuna tang chuan a chuak zui nga la room chunga chuan an han zong kul nga la an va mu le chuan rap om tak chuan yang sui chu alo oma man le tum chuan an thei top chuan han chuwa masela kan soi tong khan yang sui possess tu tharau sual hi a chak hle maya an mani jok chu a the thal hol maya chutian zawaya an tluk lai chuan mutur ommi alo chuan alo bole mana an thei ang chuan an han zong kuala jongwani po chuan security fit atang chuan anaw omna chu an zong kuala chutia zon kul lai chuan a omna room hnung lampanga chuan thomdang lam tak mai hi hria in avapan hnaya chur lian tak mai chu alama chuan ron tluthut maya ma seva nei thlak takin bau u churong kalin aron chan mana heti lai hian kim gana chu tharau sul mu thei si lo chuan in chunga chuan alo rek beta saroni chuan adoi thu cham te chu han chamin kim gana chu an chan le thei hrama thil chu han soi khomin banga thu jek zong te po an ti re to sia engdang chuan nge kha tharau sul kha latan tir niang ti chu an ngei tuwa jongwani chuan an la dap lo hmun pakhat ei turan da khom na hmun ala om thu chu ron soi chuakin bawu chu rang tak chuan chulai hmun lampang pan chu na kal nga la achunga waluwa an hoi kwal chuan reilawa in hnuai selar chuk thlak na chu mu in achung chu azuk lu thla a chumi chunga chuan demonic kal tho engma zat mai hi lo omin an lo ngak thap maya chung ho nen chuan na satak mai chuan anin sual le chep maya bawu chu achak ema wang chuan chung demonic kal tho chuan an hne to don lo ni chuan alanga ma se chuti lai tak chuan an zinga pakhat chuan rival chuan a ngonga chuan lo hlingin boruaka chuan an khai ka nga ma sela chuti chung po chuan chung ho chuan an la hne meu lovani akut chuan chung ho chu han hnuk letin a phin dar le ta chum maya an zinga pakhat chuan chemte hian adara chuan ron vita heti la hian ba uwa possess ring thin tu ram hoi sual chuan ama chu ram possess thar le chu lo tuma ma se ba u chuan lo be letin a lo hne le ta ama chemte alo vit tu po chu na tak chuan a the leng lup mai ani midang pathum ta chuan yang sui chu an lo zong kuala in chung chona ceiling chung sanga hian a let ding zong chuan alo om chu ni in a mel te la chu mi hring mel po a puto meu lo rap thak takani bawu po chu eng tin mo ron letin an zinga chuan aron thleng ve le towa yang sui possess tu tharau sual chu a chak le ni turani a aura te chu ataksa te chuan aron khuchuak do vet theya yang su in chuti eng thilemoni a soi nu lai chuan saroni chuan yang sui possess tu tharau sual ming chu aron khrechuak ta hlau mai ring takaron aw chuakin adoi tu cham chu aron chama chuta aram huai ming milok ti chu aron soi boka saroni chuan chu tharau sual no chuana adoi tu cham chu han cham chun zomin yang sui po chu na tur chuan a aw ruai maya chuti rualin ama possess tu tharau sual chuan lo ti boi tumin yang sui chu boruaka chuan ti kangin man ruwa mu thei ang chuan an mani lampang hoi zong chuan avom chiam maya chutia saronin adoi thu cham incantation azo meu chuan yang sui po chu
zoi nokin leya chuna tatla a taksa tang chuan mai khudum hlom hi ronjam chuak chia in remhun portal hi aron in honga chu portal chuan yang sui chu remhun lama chuan polu nge tum chuan a hip lut meka ma se jungwani chuan anaw chu lodang betin kimgana po chuan hrui chu kongkhara chuan lo thlung betin chumi mang chuan alo hnuk leta anin thlunna kongkhar ber chu chia in remhun lama chuan an zawai mai chuan an hnuk lut don tai moti lai chuan ba u chuan an hrui chu lo potin an zawai mai chuan an him le rama chu hun chu thlarau sual chak lo hun lai berani ti hria in saruni chuan an doi thu cham chu a han cham chun zom lea yang sui possess tu thlarau sual po chuan yang sui taksa chu a topa chuan a chua san veta ni ma sela ama possess tu thlarau sual true form tak chuan chulai hmun chu alo thlona chua san mai chu alo la tum hau lo maya an zawai mai chuan remhmun lama chuan nu lu vek chu ala tum fana ma sela ama chonte zinga ba uwa a omani ti hi ala hre chiang tok lawani mai theiani ba u chuan zuang chung chuan churam hoi sual chu remhmun lama chuan a thei to pana chuan han nekin portal po chu ain khar zui ta ni a topa chuan yang sui po chu an chan chuak thei ta hramani jongwani chuan leinat le lom ti hriat tak chuan anaw yang sui chu alo kwa vong thon thu tam tak soi tur an nei chun zom nge chuan arin omani ba u suang to na po chu a topa chuan ron thleng dikin orphanage home po chu hon alo ni veta ba u po chuan demon hunter ani na chu la chun zom zelin demonic kal tam tak ma chon tur chu an la oma heng ho ma chon tur le remhmun lama thon le tur hian ke chu ala pen chun zom zelani